Tlang au channel lo clear chin tu zong te in zawain chibai le vek ule tunchum video a chuan American horror film mu nom tak thlama sa maya tlangzar weapons ti hi toikim taka thira ngai thla khau zoi na hun ilo nei liang umyang o chuan kumni liam ta a thil thleng mak tak chanchin soyin Maybrook Pennsylvania a elementary zirtir tu Justine class la tur chuan Zirlai zong te Alex Lilia ti lo chu an lo bo vikani ti mu in a chong hle maktak mayin hemi ni ma jinglamdar ni le minute som pasari chia Justine Zirlai mi som pasari zette chu zanlaya ban phar duain au hovin an tlan chuak vek maya CCTV achang po in an lang chiang hlom hle mase chung naupang te chuan khoilam nge an pan kidnap an ni nge ti po shat emo mu ni mia lovin chui zui tur a omlo shim bokani police te po in chu classroom achanga bo velo om chun Alex le Justine te chu voitam thu an zot fia to a mase engma an shat bik lo wangin mason na ero omlo viawani nu chui na tho ani lai phei chuan school chu kharlai lok ni nge in engma chui chua an nei tak silawa chuan school po chu hon chun zom le ni in principal marka sa ho chuan Zirlai nu le pa te ho nen joint meeting nei zui ani nge a nu le pa zong te chuan arwala an fa te bo duak chana chuan an zirtir tu nu Justine chu ring hlel chhum bokin in soifia atum na te po chu an ngai thak that sak du lo hei wang hian a chuak tur lam phei chu detective ven tengai hialin a hun ton zeta wanga shiom ti ve tak zet Justine po in lemve sak chu atum pha a share lo number changa vona call po adong mal viaw a chuak tur chu tlangwal om chhadu waklo James a chuan lo bia in ani heroin akal san long ina thlen nu thleng po in om nuama om thei to lovin mu tur om silo kongka kik thom a shiat fo nuwa phei chuan thinrim taka wa chuak ve in akara chuan doi thiam ti hi alo in spray twar maya ala re harnek zui an principal Marcus po in choltela a aril ru ti thoven na tur lam chu ngai to aturin thuron apek pha hiala Zirlai nei chhun lo ni ta Alex po class danga andari thule angai tu omlo thu te ashil bokani hemi nu hian Justine chuan ti boy chin tu a car spray ran saka number shat lo wachanga call chin tu laka chuan police nena complaint file in abial pahlui pol nen anin mu pha nge zanlama chuan bara inkom zuin a hun ton shiom mel takawangin pol po in alaina tak zet thu te ba ka anupui nena anin chen to thu te chu ashil luama heiwang hian Justine ina chuan riadun pha tange in jinglama anin thla hove ta chawani pola thla zo nuwa an school lamakal Justine chuan Alex chu ama chawin a ho ani ti mu in a classmate dang zong te an bo vek laya a bo tel ve tat lo chuan angai ti chhalo de ubokin arukin azui hota a mase lu tuma kongka akik chiam nu po in tu man an chang theilo englu theina to photla chu chanchin bu a la in tuam vek zuin nunglam kong khara tanga alu le nu chuan tuam mai lai chete achang chuan in chung lam chu abi ta a election nu le pani om takte chulai chu an nunglam achangin a mu thei bok thombeng cheng chula siam pal zuin a lau thong man viau na a anni ero an che chang lo shimani athil mu chungchang danglam angreng tak chu an principal Marcus a shil ngal ma se Alexa a en thla ka wangin anila chuan aron khak pha dai mai chuta abial pahlui polan nupui dona I chuan a pasal nen zan hun an mangdun ti sha in a sop zui ta shep maya kanin chen to atia lom ti bak soiwak thei ala nei lo zui a zan mu manga Justine chuan skula alo om lai chu mangphanin naupang bo ho zong chu lokir le vek to in an lo mu chuap lain Alexa chu alo harbi kura clown alang em zuya arab em wangin a har pha lol in chunga chuan thom neu
tamzui em bokin mu tur engma om chuan boxi lo wanga mutle mai tumlai chuan silinga me chelu sen rap omzet lo betray wang chuan a tre zui tuar mase mit khap karin abole dai boxi angai that hengang lo chuan enge motak zo chua shat bel ngei tumin Alexa school bang chu alo chang le a mase Alexa chuan bechadu derlovin in chunga atlan lu san nal lu ve tum ma se tu man kongka an hong thei si lo tu emotal chu aron chwa ngei be seina nen anin lang theya chuan a car chu parkin achang zui taringota amuthluk lai chuan tu emo chu ron chuak tangi yin asam chu tlemte aron chep thlangi ngi ani heti mek lai hian Zirlai Naupang zinga pakhat pa archerapo maktaka afapa amboringo dana wang chuan aril ru ha hle in khamizana CCTV footage te chu a thlir deuh reng china chu chuan a hnalam thleng pu ngongin ti swal anei pha phengphung reng mai thuthar om tak mialin ti in police station lama pu akal jing viau mase captain lok chuan thulom om shil tur eng ma lo ne ngai silo hei wang hian archer po in anzirtir tu nu Justin ni chu aring hlel zui hle a meeting chuma Justin ni aw el khum tu te zinga tho hlok ber po khani bokin akar lo spray ran sak tu po kha ama avek hi ani zan po mu mal thailovin footage chu a en deuh tlok reng maya afa paru ma te chuan ariak hial chin zan khat chu zan laia chang harin an tho chuan khuma amulai chu amu a amu mang ti a shethiam ngal athom shat na lampan chuan tlan zui chiamin pona afa patlan dor amu chuan man tumina ve ngala mase an ina abok chuan alet le dai mai an in chunga chuan dar ni le minute som pasari ti chiang em mai hian alo in ziak bokani ina alu chuan khuma afa palo mu chmu in pachatak ani toklo na zong te a ngai damdila acha mek lai chuan afa pa mel chu nu mel chezet samsen thur maya chuan aron changta dai maya a har pha chiang hle ani amu manga athil mu awanga ngai to na thar nei ta archer chuan map la in an ina changa afa patlan chuana kong chu chik takina ena an CCTV footage and dilin naupang bo ve dang te in chu atlo kwal ngal bok ama saber te chuan an lo rem ti lo lain apani na chuan rem ti in phal takin alo en tirani Alexa po in naupang hautlan na kong chu rin le popin anin to khom na tak a center lai taka chuan chhana a om nge a ring zui ta ani chu in lampan chuan tlan ngal dorin kong laka afapa te zirtir tu nu arun tak em Justin ni chu mu in a an khum le sham peka chuti lai tak chuan naupang bo ta te omdan ang chia oma ka thi hnuang principal marka sa chuan ban phar dwai chungin Justin ni chu aron pan tora tha tum ni om takin arek zui chiam mai archer chuan lo chanin Justin ni chu a beruk thei pha hlo akong lo dang tu archer la chu marka sa chuan bitum vele in arek tanok nuk mai ni chumole ni enge mozat liam ta khan police pola chuan rui hlo khoi chin Jameson ruk tur adap line ni om taka kholaya awak vel lai chu a patrol laya mufu in a en thlazui ta a in pakhata lu ruk atum lai tak chu ala phok zui motora thui fe a kwa shep nu chuan man thei shamin man atum na lama chuan ti pal thil thu in adam doi ti na syringe chuan ala in ti pem zuya a thin rim lu tuk hlau thong box si chuan nek thlungal popin first aid kit adap ngal ruai dash cam chuan engkim allow in record vekani ti mule si in thiam achan lo ve thei tlatawang chuan James support chu run tak chunga chwa zalen le in khwa chu chwa san ngal wang turin atia anpu lokapo in James saberin engma report lo te chuan itan thil hlo omom lowang ti in alo chong thlamwan ve bokani chu zan chu Justin ni nena anin mu zan khani bokin atuk lama anupui dona ipo in a for bawani ti chu alo shethiam ngal vek chuna la bowang tura ati to James sabok chu amu thei tura ron in lar le in arun lutuk chuan man tumina zuile ta chiam mai engpo thleng se thiam lo achan lo nan ti in dash cam chu a hlip zui mak bok tuna Alexa zui mek James hi drugs addict chena in po nei lawa
mun dai fem deuh laia ten vela cheng mai ni in rui tur anei lo to pa ruk tur zongin chunga thil ruk te chu man tlom te in azwar le ta china Jameson a mu ni po kha ruk tur zonga mi ina lu ruk atum lai tak ani reng ani kholai vela te ro lai mai James chuan tukver zong chanchin bua in tuam khat vek Alexa te in chukal pelin chanchin bu seng lu lo tam tak dar room a mu nu phei chuan tuma an cheng ri lawa ngain lu ruk chu atum le ta a in chung tukvera tanga lutin in hnuai lama Alexa nu le pa te lo chureng a mu chuan a phu ve dor ma sian che chang lo shim ani ti chu a hriat le siwangin launa em po nation lo chuan adu du chu aru zui mok mai ni thom neu chu tam hle ma se a enga te vak man thok lem lo adu ang tok ru a chhuali atum lai chuan basement lama o sha in an chuknak chuan naupang bo ho zong ngoi renga an loading thap mai chu mu in an ron hoi rual thupa wang chuan a hlau ve ta tlan chengalin chu veli a ma zonga che chang hau lova chureng Alexa nu le pa te po chu ama be tuma an ron tho tak wai wang chuan hlau thabar thilo chawin atlan che chuak thei ta sha mani a thil ruk ti a shal lai chuan banga naupang ho thalak intar le a mu hne na poisa tam tham tak pek ani tur thu chu mu fu hlavin sum chua I ta hle phone man huaina ati sek nu chuan police lam chu a be pop tange police te chuan station akala thil omzia chiang taka soitura anti awanga station a akal tur lai chia kha pola chuan lo mule ta che in alo zui le ta chia mani kha pola hlau James chu atombuk ramre deulama chuan tlan chia in rala nutling melrap om tak samsen thur mai a mu nu phei chuan lau le in aten chunga chuan atlan lut ngal pon lama chuan ama man tum ni om tak hlim thakun dun reng chu mu in a hlau lutuk chuan a in chiu na shiawin a chhun ta pop maya ma se police pola lek chu alo ni si pola thin rim chuan ka hlum ngal tum ma se James chuan naupang bo ho omna a hria thua silawangin a soina hmun lampan chuan a kalpui le ta zo kani police motor tukvera tanga en reng tu James chuan pola chu tu emo in kongka lo hon sakin in chunga po alu thei thlapani ti a mu chuan makati tak zet chuta le khothim nu thleng po a ron chuak thei ta reng lo pola chu thok le khata in chunga tang chuan mitmeng a butaron dok chuak zotin James chu ti luina in chung lama chuan aron nuk ta dor mai ni chumole hetiang deuh chia hian hun masalama po khan Alexa ina athil mu chungchang soi Justin Nicole dong principal Marcus chuan Justin chu akhak deuh ringot bik lova thil omzia zo chiang tura Alexa nu le pa te chu a kau tur thu a shil tel bukani nima sela anu le pa ti aya Alexa nu te nia in chal Gladys chu aron kaldai ani chuan Alexa nu le pa te chu andam lo thu soin inan chwa san theilawa anti chuan Marcus chuan chutiang ringot ani theidonem ni chutianga ikuta Alexa om ringot te chu adikleinem keima ani nge kanron kalang ani lo po in thunei tu te kan lo shil sia ang ati ve tak tlatawangin Gladys chuan atuk lama Marcus chu an ina akal chil le tangat bola tui adu thwa soinu chuan a office atanga arok ribon pakhat chu thingchang ni om taka chuan avet zuimol mula akut te chu zaithi in terian ahliam tom na tur aron bek lain asam chu alo che sakmak bok Marcus san police call atu mek lain Gladys chuan dar teri in chu vele Marcus chu adang lam ngal vek Gladys chuan teria sam a che thak chu thingchanga chuan vet le in a ultlia rualin Marcus chuan teria chu beizui ta chiamin a that tangi ani chumi hnu chuan Justin sam chu vet vele in a ultlia rualin Marcus sapo Justin tha tumin chak takin atlan chuak le ta dor maya kha chia khage station a thil thlen chhan po khani Justin a khoina lo dal tu archera atuk zal nu in Marcus chu Justin zongin dor chunga chuan atlan lut le ta duai maya mase anan chin ma in archera bok chuan alo dang le thei sham Justin laulu tuk chu motora tan chezuin doi ani anga tha nge tu Marcus la chuan a zui zel to mai si
Archer po chuan zui ve ta zel ma se motor dangin marka sa chu an lo sulum man hlavani thil thlen dan zawng chu Archer po in police te hna reportin chung vela wang chuan Justin ni po chu ringlhel ta big lovin a thil chui lai chung chang te chu a shil zui ta a map siam te chu mu bokin marka satlan na lam chu naupang bo ta te tlan na lam nen alawin ang reng ani ti te chu an she chuak le ta zel ani Justin ni po in chung rin te in to khom na a center tak chu Alexa te in ani ti a muthiam ngal chuti ani si chuan Alexa hi heng thil thleng zawng a abul tum tu hi alo ni reng ti na ani thei mai angem thlir zelang naupang zak zum le chhan po nei lo Alexa chu a classmate naupang dang te chuan an en shang bik chin hle a an chhai nom na na sa thei viak bokani ni khat chu anu le pa te chuan mi khwal an nei tur thu shilin adam lo wangin an Gladys si chu an kianga aron omri tur thon soya an soi ange yin Gladys si po zanlaya chuan ron thlengin zinga arum bi tha Alex po in samlem makpui puile thingkung danglam tak te chu mu in Gladys la chuan alo la mel kur zui chumini chuan maktak mayin anu le pa te chuan a sikul bang chu an lo lam ta reng lo maya heiwang hian Alexa po ama a hove ta mayin in chung alu chuan choi do kana lo chu anu le pa te chu an che chang reng lovani ti chethiam ngalin a shil hai hle Gladys si chuan anu le pa te chu an chat vek thu lo shil nga zung in Alexa bangbo lutuk chuan apa chu tuin an the chhot maya apa la chuan amel ngai en reng chungin zoi muangin a hui fai velek chau Gladys si chuan shok zui ngekin aruma lut ngal turin atia zanri a ngei tir bok atuk lama po anu le pa te chu an chhut ngaya lola chu rengin Gladys si chuan anin chunga thil thleng chung chang chu khoya ma soi chuak lo tura ati baka I soi chuan a ai thalo kha a thleng le ani mai ati awangin anu le pa te na du lo Alex po in engma soi chuak ngam talavani Gladys la chu huang tau sawin anu le pa te room te chu adoi muna chantirin Alexa chuan anu le pa te chu a en kola a shai hial ti angai ta ani chutiang reng chuan ni enge moza chung omin sikul bana in chung mamu aleya anu le pa te chu a shai le bok chin zan khat chu Gladys si chuan aruma kaulutin kadam lo na salutuka inu le pa te hian na sitakin min chhok ve man takna a tuna chuan engma kani pui to lo min chan puinan I classmate te thil enge motak pakhat cheu min ron hon te ati in alo nge na heiwang hian atuk lama sikul kal Alex po in a classmate ten gym class an nei lai chuan an personal bina an ming intar na chula chevin an zirtir tu nu Justin ni chuan alaron phok man chel zui Justin chuan tun lai iwangoi choi zwal ve tia komtlang nel ngial te chutum ve bok ma se Alex eroin engki ma chat thwa soi ve tat si ina a ho nu chuan a thil ruk ho chu Gladys si room pona chuan da in zanlaya chuan thom danglam tak wangin amutui lai chu a har chiang kok le nge thom omna lam in hnuaya an chuknak chuan Gladys si chuan a doi cham pual vel chu lo be mekin a zo fel nu a bela thin rik chuan chung thil nei tu naupang som pasari zet te chu an ina changa ron tlan chuak ta chumin Alexa te ina chuan an ron lu ta chum mai ni chumole thil zo fi an ni lai huna la Gladys si chuan Alexa pa chu chei hnum ve dawin stroke wangin achong theilawa ti in ama chu atong bera atang zel si an ina ron kalantum ti ashiat la in Alexa chu engan danna chanchin bu ho chu alak thak dir veka tin an sama che thak sak mangin naupang ho chu doile bukin ram hnuai pilril lama aom tir le dual mai ni heta chin phei hi chu Alexa chuan anu le pa te mai baka a classmate zong te chu shai zel angai to awangin arim chin hle ni khat a school bang chuan anin kota police motor loading chu mu in chunga alu chuan Paul le James ate loading khong reng lai chu mu in Gladys si chuan atuka khwa an chwa san tur thua lo shil ngal tin arum kong kabula achi phul chin chu rapmi alo turin ati bokani reilo te ya chuan an in ring hel Archer le Justin te po churon thleng ve in an en thak reng lai chuan police pola chuan in chung lama lu turin aron hui tamai
heiwang hian an ni po in chhunga lu chutumin tukvera tangin Alexa chuan engkim alo movek bokani chuta chhunga lut vengot Archer le Justin ni te po chu thlamuang rei lo hle in an buai zui nuai ani ber mai pola chuan na asha thei der lo wangin swalet akhir nek bok chuta Gladys-in pelmia su ati chin chilain la chu Alexa chuan lo pelin anule pate chuan tha tumin anron phata Alexa mang angpo asahim na zonga tan sekwal charcharin an chakdun ema wangin adin mun chu akhir takzet bok atopa chuan Gladys room chhunga tlan lutin thingchang pakhat chula in bathroom alu puile ngal amu photo chin ani awangin ati vel dan po chu athiam ve to fu mai in hnuaila mala na sheve thei to lo James ale Archer te chu lola in chei boina sa hle in anin sol na lama naupang ho tom khom na basement lama chuan an lum lut hlol le lama pola re hlum thel to Justin ni po in theilawa silai banin angonga chuan a kap ta a engtin ma om thei tak silawa chuan aluwa kap le in a thi ve thei ta shamani James sapo chu akap hlum ve ngal chuta naupang zinga afa pazong mek Archer chu Gladys si chuan lo be vele in heiwang hian Archer chuan alam chang Justin chu abitum vele ta dai mai heti mek lai hian bathroom lama Gladys si style lo copy ve Alex po in Gladys si samlem chu thingchanga chuan vetin a elbung zui ve ta mya maya chu vele basement lama ding khong reng naupang ho chuan Gladys si chu tha tumin an zui ve ta hul mai atla na lama pianga zel tu naupang hola chuan kal theilo na po nei lovin chen omte in dar thalang te chu an suke ta buan maya mi ho po chuan angai na shelo takin an en hu hlom ringot mai kal theilo na an nei silo wangle ha ti vel an nei ve to silo wangin atopa phei chuan man theita in an tam tham boka ataksa chu an pot som vek ani bere chung thil thleng zong zonga abul tum tu ber Gladys si thina awang chuan a doi po chu phela omin a doi hnuai om zong te chu thok le khata danglam vekin ngai anron ole ta hloma Alexa po in rei tak chung an mani dik tak a chen pui to lo anu le pa te chu nei let le ta in afa pa zonga boy zo vek to Archer po in bangbo le angai na shelo taka kholaya no pangding thup kara chuan afa pa ngei chu a mukir le ta bokani heti megla hian doya an omrei em wangin Alexa nu le pa te eroin ngai an la o hlei thei tak lo chu awangin damdo ina enkol ani chung Alexa po anu te felpa ngai tak to nen lama chuan a omle tari donani chu mai ba ka naupang ho po kha doya an omrei em wangin ngai an la o thei hlom bik lova chong chuak le tur phei chuan hun rei an la du don hlom hle ani ole engpo ni se tun chumatan chuan khati chin kha ni le ri mai sela video top thlenga min lo thlir saka wangin kan lom tak zeta video dang lo chhuale ma chuan tlang au channel lo thlir chin tu zong te in zawain ni man nuam mangcha mutui le vek ule